te ro ko le ani hi dar la ka tanga kan la ka ni ya motor hlau ma tokin jing hian motor hlau lo kan training pui do na hei chon huna o dei ulak don di ina langa min tla kan ti to ai tokin jing hi avoi ni na tur ni ka lang hôm nào hiện cũng quý lắm bằng cảm thuận mê cả Tiyan kung pui kan thenga National Highway na motor chak deuh deuh ron thlan do na chulai chuan a chezia le om dan hi kan lo chi kereng don nia motor nung lama ron rik chuan a tang chu ka hei hi ani na taka chuan motor lang lo thin lo wang ani hei ta su ka ma ikal thiang lo sim sim khu in nguyang ti wan nung lama motor ron kal chuan ti tal ta ni chuan ite chi te na lo kala ko hei hi nu li chi ni lawa kan ka chuan nuk lui chi na ka tiang an hlau chuan nuk lui chi ni lawa an hlau nei kan ti kian sak tur nia chulai chuan tongkam halom lo zia an bonding hak kha poi mo don ni tuna pen ni keima ni poi neng chen nge kan eng chen nge kan be do na hriat lova an be rei lo ka bonding that lo in kara in jep don ni zia chon ti kan kal fonga ni ngama za chuan kal do na so cho kan in he manga pate alom lo ko alom lo re ibula ko lo khan kan in he manga kan ti je la ni tin den te nga ya nei hun na nei don ti da ni chu tei ma ka ngai ni heng hi alom lo de khan ka kan ama tal ut kha kan po di na an fui kha chuan an nem kha chuan lo mi lo na kal ve theya alom lo pate alom mi lo nia ibula kom reng alom lo re alom mi lo tan tang mấy alom lo tro alom lo em ve tro yan asui hi toy ten ka vona ke ma mi pel thei lo tur hian ka siam ta thazat pon hei hian ka hnunga ka da ta ni hei hi ngai nei tir kala tum boka an phura an nuam ti chu tlan te chak thina ma se ka hnunga amo karwal
rual ai thui hian a kal tur ani lo keima min lit tur ani lo keima an kal lit tur ani ti ka hriat ti ranga ya chuan chun ali si toy te in ka vona keima mi pel don chon kal ai lo tang thei turin a lom lo o pa te chu lom lo o lom mi lo a tang nep deuh lek ama ro chu hei kan ti tham lo chuan ngai an nei lok don lo wa hei chu emi sin bi cái chu ka ron ti to lo ka kan thiam hun a ron so le chau don ni ama ro chu ka soi tong khan heng an hlo hian hnu lui tur ani loi hnu lui chuan hlau tul theia tu van chuan a hlom lo zia ka hril mol la fui mol tur ani a zo ka tu motor lian a ron tan le engi an don kan enang a hlom lo o bote o bote chang lo tu ron kana a phuya tro tuna video kan huta kan ui te hian khang har sat na kha motor lo har sat na kha no le ve theini pate po kha dar la ka tang kan la kan ta an om na hi motor kong pui na tlo po lo ve dar la ka po motor kong pui na tlo po lo ve ngala ni ju chu wa chon motor lo mutam lo wa chu wa chon motor kan lau em mai ni khang har sat nai lo nei ve ni point tuna tutorial kan buang khan tharuma nu luite ti luite ni lo khan an ma ni thamon tur khan an ma ni nem tur khan an lei tu te kan omangai kha i lo hre reng ula ka du achana chu kan hnuk lui wa kan chon an lau tul theya tin chu mai ni lo chu ai poi jok thleng thei chu an lo lu da khan an sapata la kha motor ke a den vein bar lu theya motor min chi sak de thei ni chu wa chon chu te anga poi jok ka thlen lo na tur te an lo kha azol tul lo na tur te in uin motor lo na angam vat thei na tur chuan anei tu te bok kan poi mo ti lai khamen no hriat sak ula kha video kha a toy view na in lo tang ka pui ngei ka be se ya ama ro zo nei tu te kan te ma ka nga ya ni ti na lo na tur motor tom na lai mu na kan kal pui tamangai ti na ni pakhat na chuan a pani na chuan kan ui te khan kan thlamon na kha an thlamon pui thei na tur chuan in zom na tha kan nei ngai chu mi pani chu poi mo em a chu lai chu mai lovin nang ni chuan in uin motor lo hlau ve pal ani po a chu thu chu hrenga poi jok thleng lo tura lo in veng thei turi la in uite in lo zir tir thei nan kha video kha tang kai ngei ka ringa he video me lo khir saka wangin lom thu kan thrin hal se a chu ti rual chuan in lo tong kai pui ve ani emo midang tang kai pui turin lo thian ni pon me lo share dar sak ve turin kai ngien hal ni sela like button te subscribe button te me lo me saka tin comment lama te po next video in mu tu te lo da se turin kan in ngen hal ni sla kan thei ni chuan tutorial dang po ron da zel kan tu manga chu ti rual chuan ni china kal ui mu kha pa te kha ming hi thak ka tu ma ka thian te ji ngai pa te an lo tam lu tu ka ni chu wang chuan pa te ka ti ka chona dik thei lo ka thian te ji an thian te kha ron le nga pa te kan ko sual thon ta ni chu wa chona ming hi thak le ka tu ma ni thum kon lai kol thing lo ni vel cha kon lai kol chu tiang vel chu lan de bok kala thak le thein ka renga to na thanga vel la nia comment lama hian pa te ming thar tur ta na nal in ti te pa in ti te kha khong ai ta ka min no drop sak turin kan ni ka ni sela kalome